Kar hmasa mai khan Britney Spears chuan minute 24 chhung court-ah thu sawiin conservatorship a chunga lek kawh a nih chu tih tawp a duh tawh thu leh pawi ti lo anga awm chu a peih tawh loh thu a sawi a ni. Conservatorship hi hman a nih chuan an sum leh pai thawh chhuah zawng zawng chu midang, an chhungte emaw, an hnaivai takte chungah danin a hlan thin a ni. Conservatorship hi kum upa lam emaw, rilru lama buaina neite chungah hman a ni tlangpui a. Britney pawh hi a sum leh pai zawng zawng chunga danin thuneihna a pek. A conservator chu a pa Jamie Spears hi a ni. Jamie Spears hian a fanu sum dollar makta duaih 60 chuang zet atang hian hlawkna eng zat chiah nge a neih kan thlir ho anga. Tin, he dan hnuaia Britney in tih luihna vanga a thil tawn mak leh hreawm tak tak a sawi chhuah te kan en ho bawk ang. A statement ah Britney chuan mipui hriat turin a thil lo tawrh te a sawi chhuak a, a duh lo chung lithium hman luih tir a nih thu te, lithium damdawi atana an hman tirna chhan hi rilru suk thlek siam that nan a ni ber a, phur lutuk emaw, nguai lutuk, depression kan tih ang chi, thil reng reng a lutuk ang chi siam remna tur atan a ni. Chuan indanna hman luih tir a nih thu te a sawi bawk a. Court hnenah chuan a nunah amah ngeiin thuneihna a neih let theih nan a dil a, a chunga conservatorship hman mek chu ti tawp turin a ngen a ni. He conservatorship hnuaiah hian Britney sum thawh chhuah dollar makte duaih 60 chuang zet chu Britney pa Jamie Spears kutah a awm tawh a. Kum 2008 atanga a fanu conservator a nih atang khan engzat chiah nge hlawkna a lo neih i han chhui chiang teh ang. Jamie Spears hi 2008 a a fanu conservator a nih atang khan tax tel lovin dollar makta duaih nga chuang pek a ni tawh a. February 2009 khan Britney in leh lo a lo enkawlna manah thlatin dollar 10,060 chu pek a ni tih court documents Forbes in a review na atangin hriat a ni. Kum 12 chung conservator a nih na wanga Britney in leh lo a lo enkawl sakna manah ringawt dollar makta duaih hnih point pali lai pek a ni tawh tih na ne chu. Hei bakah hian Britney hian amah leh a conservator te legal fees atan sum tam tak a seng bawk a, a sing a sang makta duaih chenin a ni thei ang chu. A pa office chhunga sum sen ngai te a sen sak vek a, thlatin dollar 2000 chu office luah manah a pek sak bawk. New York Times in a report na pakhatah phei chuan Jamie Spears hian a fanu tor sum lak luh atangin chana nei ve tih a tarlang bawk a. Hei hian Britney chu a duh emaw, duh lo emaw, dam lo chung pawh a na thawh tir a ni tih a ti lang a. Kum 2013 leh 2017 inkara Britney Piece of Me tor Las Vegas a ticket leh merchandise atanga an sum lak luh za a 1.5 chu a pa chuan a changa. Khasio khan dollar makta duaih za 37.7 zet a thawk chhuak a. Jamie chuan dollar makta duaih hnih point pakhat lai a lo chang ve tih na ni chu. Britney hian court chunga a thu sawina ah hian a pa in a suma invest sak dan leh a sum leh pai chungchang hi chiang takin a sawi lo a, mahse a mimal sum a lo thawh chhuah sa te chu phuar sak a nih dan a sawi a ni. A credit card tak ngial pawh amah in a hman theih loh thu a sawi a. Britney chuan California State in mit pahnih ngeia midang sum ka thawh chhuah sak lai leh torna truck leh bus a chuang zawng zawng te sum ka thawh chhuah sak vek chung pawhin ka that tawk loh zia min hrilh leh thin si a, min thlir reng na hian awmzia engmah a nei lo a ni tiin court a hrilh a. Court hnenah chuan ngenin hun rei tak chhung ka sum thawh chhuah sa te hi ka ta an ni thei lo a, ka thawh chhuah te hi neitu nih ve hi ka ngen na a ni. Heng zawng zawng hi tawp tawh se tih hi ka duh thu sam a ni tiin. Kar hmasa a Los Angeles court a conservatorship chungchang hearing neihna ah hian a vawi khat nan Britney chuan insum hauh lovin conservatorship a chunga hreawm taka hman a nih dan a sawi a. Heta tang hian mi tam takin kum 13 chhunga a hun tawn hreawm tak te kan hriat theih phah a ni. Hei hi fans ten court chhunga hearing a neih laia original audio an lo record atanga hriat a ni a, kum 13 chhung a nun phuar sak a nih zia kan hriat theih phah a ni. Britney chuan hearing neihna ah hian tih luihna in kar khatah therapy vawi hnih lak tir thin a nih thu a sawi a, rilru lam en dikna vawi engemaw zat neih pui a nih thu a sawi bawk. Britney hian social media hmangin vawi engemaw zat a fans te hnenah a that tawh thu sawi thin mahse dawt ka sawi a, khawvel pum ka that tawh thu leh ka hlim tawh thu ka hrilh. Mahse ka tha lo, ka hlim lo, mut pawh ka muhil thei lo tiin a sawi a ni. Britney hian kum 2018 a Las Vegas store a neih chu tih luih tir a ni tih atanga sawi tanin ka hnuaia thawk ten tor hi ka nei lo a nih chuan attorney ka zawn nghal a ngaih thu min hrilh a. Ka hnuaia thawk ngei zawk te thu ka zawm loh chuan anmahni zawk chuan min ti che thei tih na ni chu a ti a ni. He conservatorship hian a attorney duh pawh thlang thei lovin a phuar a, chuwang chuan vona wangin tor chu a nei tlang ta a ni. Amah thlir rengtu a pa Jamie Spears chuan a hlut zia vawi tam tak a hrilh thin thu a sawi a, a sum neih te nuamsa taka an chen theih nan a chhungte chuan conservatorship chu kalpui reng ni se an duh thu a sawi bawk. Britney tikhawngaihthlak zual em em tu chu kar khata ni sarih chhung darkar sawm chuang hnathawk tura tih luih a ni thin chu a ni. Britney chuan kar khatah ni sarih chhungin darkar sawm zel chawlh awm miah lo a hnathawh tir ka ni. California state chhungah chutiang chu sex trafficking ah bak a awm lo. Mahni duh lo chung hna inthawh tirna hi tiin a sawi a ni. Heng hna te hi a thawk duh lo a nih chuan a fate leh a bialpa te hmuh phalsak a ni dawn lo a ni. He conservatorship hnuaiah hian Britney chuan pasal nei emaw fa neih belh chu a tan a theih loh thu a sawi a. Chuvang chuan indanna IUD chu nau a pai tawh loh nan a vuah luih sak a ni bawk. Britney chuan, Fa ka neih belh thei nan IUD hi ka taksa atangin lak chhuah ka duh a, mahse heng team inti te hian doctor lak chhuah tir chu min phal sak lo, a chhan chu fa ka neih leh an duh lo a ni, tiin a sawi bawk. Britney inpuanna atanga kan hriat mak tak pakhat leh chu a duh lo chung lithium an hman luih tir hi a ni. Las Vegas-a tum hnihna tura show neih a duh loh vanga pek luih a nih thu a sawi a. Britney chuan show a neih duh tawh loh thu ni thum chhung a sawi hnuah a therapist chuan chhan tam tak vangin Britney chu a therapy chungchangah thawhpui theih a nih loh thu a sawi a. Chhan mumal sawi tur pawh awm loin lithium min pe a, ka damdawi kum nga chhung ka lo ei tawh chu a ti tawp ringawt a ni tiin a sawi. Britney chuan lithium in a taksa a hna a thawh dan sawiin a rui lutuk chu a biak tlak loh hial a, lithium chungchang tlem sawi zauhin lithium hi damdawi dangte aia chak tak leh ka damdawi lo hman thin te lak atanga danglam hlak a ni a, thanga chhung lekin hman nasat a nih chuan a hmangtu chungah rilru rual ban lohna a thlen thei a ni tiin. Britney chuan judge chu a dikna leh zalenna laksak tute khawvel hmaah a pho lan theih nan public interview emaw phone a inbiakna te ngaihthlak sak turin a ngen bawk a. Court hmaah a thusawi lai hian a thusawi te mipui ten an hre dawn tih hre mah se a tan chuan hnar a hlit phawi ang a nih thu a sawi bawk. He conservatorship vang hian sex trafficking tuartu angin a inchan mai a ni lo a, a duh lo chung hnathawh tir a ni bawk. Heng zawng zawng hi thleng mah se sawi chhuah a tum apiangin ngaihthlak sak a ni ngai lo a ni. Judge hnenah chuan, Biak che ka tum hnuhnun ber tum khan ka pa a lo awm ve leh he thila a inrawlh ve ringawt pawh kha thi angin ka inngaih phah hial a, pawimawhna ka nei ve lo ang te, ka chungah engmah thil tih a ni lo ang te leh dawt ka sawi i ring tur angin ka ngai a ni, tiin judge chu a hrilh a ni. Britney-in a chunga thil thleng chu tihtawp a phu zia sawiin judge hmaah chuan, Lo thu a, ka nihna an sawi ang ang chu pawm mai tura hrilh ka ni a, conservatorship tihtawp nan ka dil thei tih ka lo hre lo, thil ka lo chik tawk loh vangin ngaihdam ka dil e, hei hi ka hre lo tak tak a ni, tiin court hmaah chuan a awm dan tlang takin a sawi fiah a ni. Britney fans makta duaih tam tak te chuan Britney chu an support tlat a. Kum 13 chhung tan in atang ang che in zalenna a nei lo tih an hriat chian hnu phei chuan an rilru a na tak zet a ni. Hearing neih chungchangah fans dangte ang bawkin a bialpa Sam Asghari chuan Free Britney tih inziahna T-shirt ha chunga lion emoji a dah telna chu a bialnu support nan a Instagram story ah a post a. A bialnu Britney hi Lioness tiin a ko thin a, hearing neih zawh a nih hnu phei chuan caption dang tel tawh lovin sakei bak nei thlalak chu a Instagram story ah a hmang a ni. A Lioness in huaisen taka a dikna a sawi chhuak chu a chhuan zia lantir nan a ti a ni. Britney hi a thil tih vang leh a conservatorship chungchanga a tawng chhuah ve tak avang hian kan chhuang tak zet a. A chhan chu huaisen taka din ngai a ni si a, a dikna a sawi chhuah avang hian a tana kan rilru lo tawt ve ut ut na te chu a kiam phah huai thei a ni. He hearing pawimawhna em em pakhat chu a chunga conservatorship hman a nih dan mipui ten kan hre chiang thei hi a ni a, heng zawng zawng a sawi hnuah hian nun pangaia nun a phu ve thu a sawi a, keini pawhin lo support mai loh chu sawi tur tha dang kan nei lo a ni.